introduction Zonu to te in savine se be ka bogle fe ka se o tun chuma chuan Mizo me che singa chuanum le ngai sanum tak mai pi Irene Lalruatkimi kom na hun kan nei dona ani hi Mizo me chi choi kan na konga tele an chan bo hum hal konga te mi mal le pol ang po a achul le a thei pato pa ke pen chok china nia MHEP atuna han general secretary ni meka tin Mizoram University han Department of Mass Communication a professor ania professor Masaber ani me ba ka tuna hianin head of department HOD ni na achel mek boka ti chuan kan soi mai holo tu chu masters azo hianin JRF junior research fellowship ya in ziak tlingin heta in ziak tling to hian UGC net a top grade nei angai boka ti chuanin ama line a chuan doctorate degree nei thei china a ler a thleng kan ti thei ome chuwang chuan vena kan kom tur hi mi chuan tak mai ni a hi ama bi chian hunte kom na hunte kan han nei thei tur hi halom kan ti hle meya ane na po thin lung takin tirla malum thu kan sei ni sila a change ole pi Irene chebe ka buk cha in mel shatina te in bul han chan photila troi chung ka chan chin te ka chole thai ti chin khamin an se sakla ole ya asai angkhanin kaming chu Irene Lalruatkimi ani a tlaung nuam ve nga hianin kapasal le ka fanu te pani nen kan khosame ka ti chuanin Mizoram University Department of Mass Communication a kwanin I ka thok mek bokani ti chuan is ne so no te po kha sha da chak oma hetiang ang han thleng tur kha chuanin khoi school chuak ngei ni ti te I college chuan a thleng po khanin masters te po kha sha da chak om mi han shilla ni school hi chu hei tlang nuama kan venga hian Marymount a hianin kakala high school ro chu St John's Higher Secondary School Scholarship atangin ka zo thunga hostel a kom thina ti chuanin class 11 le 12 fi government higher secondary school atangin ka zo thunga keini kha class 11 le 12 batch masabera khanin katil vea katilaya khanin ka zowa chuan chu mi zo chuanin Shillonga St Anthony's College a khwanin Bachelor in Mass Communication and Video Production ti oma chuta chuanin kazuk zir le a chuan ne hun hnuaya ania chuan chu mi zo chuanin master chu Pune a SNDT University atangin kazo le ta a PhD ro hi chu Mizoram University a ka tho nu hianin Assam University atangin PhD chu ka zo thunga ni ani tak chu ti chuan hi mass communication lampang izerna chan he zo chekan do a enge news reporter mo news editor mo ni tum rang khani lo zir reng em han fui for tu chete nom nge nang ma do thlan na wang shim shim zir ni ni he Mizowa chuanin mass communication hi azir masapol azir chuak masapol kan lo ni ve ta der meya keini po kan zir tirin mass communication chu enge ani kha kan shebik me alo ni chu Shillonga kan chuka college pa nga ya kal tumin itime ang kan chukta a ta chuanin mass communication hi St Anthony's College a ti kha an lo soya enge mass communication chu niang ti kha ngai twana chang ka shilowa amero chu kapa hi Durdarshana head clerk pension ania chonglai chuan Durdarshana ala thoka chuan kapa khanin mass communication ti an shiat khanin tha ti meya mass communication hi zero o atia kan soidu me chu kanule kapa thu hi kan hial ngai lowa kapa ina ati hi chu kati zel meya ole kati le a chuanim enge entrance tour te khanin kan han zira chung te po chuan kala bangbo khop me ni chu enge niang ka te entrance te kan han tia kan han tling ve zela ti chuanin mass communication chu kan zirta a amara chu alo nuam me ya BA kan ni lai te po khan azir kha lo nuama a subject kha azaw ma thil pakhat kan thiam lo pon adang kha kan lo thiam thrin ani he entirnanin camera men thiam de khani lo ma ila a editing te kan lo thiam le a khatiang khan a then camera hnunga om chin lo oma a then camera ma a khatia host chi te khatiang khanin thiam tu sang kha lo tamani tin chu ti rual chuanin a theory kha kan lo zir tel bok ta chuwan chuanin a theory lamte a zira han zir anga inom me ni chu tiang chuanin ka tui chho ta ma ti chuanin master kha kan zir don hianim
nehu kan ni lai khanin kha mun lai khan nehu hi result chuak lai thina chuwang chuan a chuat lai thina wang hianin mundang state danga city danga master hanzir le don hianin kan lo tlai thina ni keima ni a po khanin kan result kha chua har dewa wang khanin I delhi a te kan tlaya chuwang chuanin pune a kan kala SNDT university a khanin vani thla takin seat kha ka mu ve le hlau meya ta chuanin SNDT a chuanin kan zir le ta a master a khanin ka tui le ta em meya I enge ni master a kha chuanin a theory base deuh khan kan zira chuanin anwam katia chuan kan zir zowa Mizoram karon hoa a tho thei ang te kan thok bor bora durdarshana te po hianin kanin hlo ve lo pati khanin na angete amo khatiang ti mai thei kha lawa chansin thar la khom na konga te khatianga khan experience kha tha em ya khatiang khan thei angin kanin hlo a kan ti develop lopa ti chuanin tuti lai chuanin net UGC net kha ka exam ngala ta chuanin vani thla takin JRF kha kan muta JRF ka mu lo kuma khan Mizoram University hianim mass communication subject kha aron honga deal na kha aron ti chuak ta ni chu ta chuanin khati hun lai khanin ka van nia Mizowa khan ki ma chu JRF mu kha kal lo oma khati hun lai khan chuwang chuanin interview te screening te min han nia interview turin min kowa tiang khan kan han lut ve chho kha ni ta ti chuanin kum sang ni le so ma khanin kan luta mass communication department sang ni le som pakhata changin master in journalism and mass communication MJMC kan chanta ti chuan kan han thok chho bora khatia ka thon hu khanin Assam University Silchara khwanin professor senior noya khanin PhD kha kanin enroll ta ti chuanin PhD kha kan ti ta ti chuanin 2016 a khan PhD ka muta ti chuanin kan kal chhole ta zela 2018 kum to pani chu akhanin associate professor akhanin kan kai vele ti chuanin 2023 akhanin professor akhanin ka kai vele tani JRF kha insaya I chwanam ne meya JRF enge ani cha khamin han shil fiala tin khami ti la khan PhD kha itime bokem ai JRF kan nei like chon PhD kala ti ma khani ta ti khanin enge JRF hi enge ashilo te po kan lo om thaya assistant professor te ne in tu kreng thawem ti lai te po kan finan se nia hey thil kaldan hi adang ver to amero chu tu na chuanin hey emin MA azir lai tang hen net exam theyani ti chuanin tu na hi chuanin PhD ti tur po in net kha thru zel ngai to ni net thru lo kha chu an la du to lova ti chuanin enge ni assistant professor dil don pun net thru ngai ta ni chu ti chuanin net kan hanin exam ta neta a musang tinge ol samda with neta distinction na pass to me yang katiang ho kha JRF kan ti ang ti sui chu lo ni ta ti chuanin JRF mi na mu hianin research a hianin PhD a in enroll chuan fellowship kan tiang chi scholarship moscow kan tiang chi te kha alatam ta chu tiang chuanin JRF kha chu academic a hi chuanin kan da sang ani chu te chuanin PhD akhan thesis topic kha zot le che kan nia PhD akhanin hei kasayang khanin Mizoram mass communication ti te kan latlema te chuanin PhD topic apo khanin electronic media in Mizoram ti kha katita Mizoram electronic media ron lu dan radio hun lai tangin radio te chuanin TV apo cable television te khatianga aron ludan evaluative study ang khan mo evolution of electronic media in Mizoram ti tiang chuan kazirani ti chuan I topic chu electronic media in Mizoram ti kha lo ni ta hey media kan man da na he achelam le achelama hianin ai buk tok vel ni hianin an langani chuti ruanin Mizoram a hianin achelam hian buk a rin dawini sha ema chan te min han se sakla min silfia sakta che ni apoi khop meya hei electronic media te media kan ti reng hi aron kal phut
phut me ni chu khovel hi kanin rin man ma hian hei tu na po han ngai to me la Mizoram ma chuanin buai lai khanin radio lo chawa lo om ta ni radio ma chanchin bu phei chu helicopter ten kan drop thin an kita mo khosang sanga chu po chu zeu kha ni ta chanchin bu te ala regular lo em ta chuanin radio kha ni me ta radio thu puan khan ngai thla thap thina ti chuanin kumsang khazakwa somria ta khanin Mizoram hian TV kan nei tran chawani chu I kan research kan mudan chuanin Mizoram hian khatla a pupi John ate sonin TV hin nei masabera chu I nge ni black and white TV khala ni ta ni chu chuanin nei masabera 1982 wa khanin color TV aron chwa khanin anni khan color TV kha an nei masale bera ti chuan an TV hlui black and white kha heta tlang nuwa ma St Paul's brother te Montfort brothers te hi an pe a mo khatiang kha kan TV nei dana ni ya chuan Asian Games 1982 lo ni kha chuan in Mizoram khan mi sang khan TV khan lo nei ve ta ni khati hun lai khanin I channel khalat le ma India le Bangladesh chau kha kan laman ni chu India le Bangladesh chau ni chuan in engeni thil news te po ni khata voi khat mo achwak mu nom tu chau kha ni ta katiang khanin Doordarshan te chu he ta 1994 95 aron hom chan chau kha ni ta aizol Doordarshan in a news an pek te bo tiang chuan ani a ti chuanim chumi zo chuanin Skylinks kha aron masaber ni cable television a chuan Skylinks hi Mizoram me ni lovin notice pumpuya masaber ania ti chuan aron masa a Skylinks zo a khanin LPS aron leya Zonu aron le ni hangla khanin enge ni mipui te po khan kan en na se me mani media reng hi atira tangin soisel hi atlo nge ni a chan chu khovela kan oma media thap na ai hianin achhian na lam hi achak lu to kamo chuwang chuanin media hen do dal le enge hetianga achhian na lama mang hi an tam jok zel ani chu ma line newspaper hun lai pon newspaper te po han soi taila I mahan makandi ten Indian nationalism khami aron ti chwanang khan newspaper an siama khatia khan mi pui khan ron chok thau ta ni chu tiang zel chuanin TV te he movies kan ti te media mang hi ni zel ta ni chu ti chuan media hi aron kal phut me aron zuang ani Mizoram po kan sianga chu cable television kan han nei phot ta a ti chuanin cable TV kan te MTV channel V te kan en pluta ti chuan demand channel te kam tia Santa Barbara hun lai ten la shat ka ringa ka soti hun lai te mo khatiang khanin soisel na kha tamani chu Santa Barbara te po nu pa in thenna ti tam ti te mo Mizo tongin kan han let chawa enge ni ka soti ti ang chi te khatiang khanin soisel na hi om zela media chu mo kan aron kal chawa ti chuanin tu ma hi kanin ring man lawa Mizoram me ni lo India me ni lo khovel hi ein ring man ma hian social media khovel han kan lut ta thoi me ni chu wang chuani a har sa ma kan zawa hian kan tuara khovel mi zong hian ti chuani ka soi thina America President Donald Trump khu Facebook atang te hianin an page wak ngun ni chu voili voinga chu wangchan America ram president me poina a man thiam lo kha chu hetilaya ke ni tan khan lo man thiam lo kha a om lu tu kani chu mi khovela chuan kan chenga a poi em ta a that na tam tak hi a chian na hian ron hlia khu thatlat me ni chu ni chuanin hi a chan chu media hianin radio television newspaper chok a lai kha chuan mi zong khanin kan chiara one way chau khanin ein communicate ta ni chu mi zong khanin kan chiar theya me ro chu thu kha kan chwa theilo bani tuna chanchin buwa te thu ka article kha wa chwa ve du remote la min chwa phalte ulo mai mo kha tiang khani ta tin radio ate po interview tu le thu soi tur khan mi big ni ngai ta ni chu tiang chuan TV ate po mi big ni angai ta tuna re chuan in social media chuan khatiang khaum to lo mi kha aron nuai mar pa ta I channel a khan YouTube channel ne chuan du interview thei I du soi thei I account na khan I du soi thei mo I ril ru chung ril a eng po kha I soi thei khatila ya kha mi mal zalen na kha anna sa talu to kala hi kan mang thiam talowa ti chuanin dan le
ใช้กันหันตี rules and regulations ที่เทตะเราเร่งอันนี้คอยรำมาเห็นเทเราตาจู่ๆอภัยแต่ตาจะชวนนินทิลข้ารอนปอยชัวเฮตาอาเซียมชวกตูเตนะอันติดตบตุปโมอันพัลวันนี้เราขจวนเอ็นตีนัน TikTok เตปติขานินโควิดไลท์เตปน TikTok ลามาอรอนติดนัวยามาเซอันรอนติดตบตาอัตบจูนี่ตาไม่นี่จู่ฟังชวนนินเฮติลายอันนี้ตูตักเตนะอันรอนติดตบเตอโมไกมันนินกัน access เวทเฮโลกันว่าคอยเวทเฮโลกันว่ามันเฮโลว่าอันเสียมันนี่เราก็จวนอันเฮโตสีโลว่าพวกขันจะเล่นตักขันกันมังเทเด็กเสียตรอเนี่ยข้าฟังข้านินอัชนินมัวพาวนานันมังอ่ะจุดที่ไลน์อัชนินซุ่มลักลูนานันมังอ่ะนี่ขัดยังข้านินไอ้อินปุลตันนัวอ่ะอเมริกาจูก็สวยชีนะมิโซกันเนี่ยกันลาฉันเนี่ยเราอ่ะจู่ฟังชวนนินเกย์มาเล่กระชุ่งเตก็ขดล่างเละก็มิโซปุยเตมัวพาวเราหน้าตัวที่จวนนินaccount ก็เราในเวนี่พวกยานินก็ตีสามฮิวันปุยโมตีแต่โมตีนคริสเตียนกันเนี่ยกันรินนั่นเนี่ยพวกยานินมัวพาวเราซองเละมีวัดเดียวเราซองกันตีแต่ฮิวันปุยโมโดนก็ที่ชีนะตัวไล่จวนนินให้คอมเมนต์แต่ฮิหันเชียริละนัดเดวินมีไม้ชันกันตีงั้นมีอะไรตัวที่กันเราติดเหตุการณ์นี้จู negative ค่ะตั้มตลอดตาเนี่ยตรอขลายคือเรื่องจังอินโมอิเล็กทรอนิกส์เบียกันหันสยาสวยสดเจ้าหนังปนจังกันนะคะส่วนนี้ในส่วนตัวที่ที่ cyber crime จะช่างออนไลน์ไอ้ financial fraud กันตีแต่ปนอย่างจู่ที่ phishing แต่ปนอย่างจู่ให้เว็บไซต์ช่างที่หมู่ชมตักเตะเลยที่มิชิงรู้แล้วช่วยกวยที่ที่เนี่ยนำข้านี่ในตั้งมันนี่ข้างแต่งที่จะช่างไอ้mass media มันส่วนในลำพังเองที่ติดเสียตัวจริงเงี้ยawareness ในตะมังไงกติยาเช็ดเทียมังไงกติยาเช็ดตะมังไงทักตำเตปฮีอังไงกติยาเฮ้กสวยชีนะนูหัวเตปนูจวนินกันฟ้าเตฮิมังไงนั่นมีตะกันเอ็นวางินอันตรงฟิอาโลเตโมอันหันกัลบุโลลอยเตอโมเองโมทวามักเดาเล็กอันหันอินเซเตครับมังไงนั่นมีดินกันเอ็นมวยกันตีมันนี่จูมวยกันตีหมูนมกันตีติจวนินข้าทิลข้าไม่รู้จูมีดังตาจวนนุยจัดลักอารมณ์นิตานี่นุยจัดบูรอารมณ์นิตานี่จูฟังจวนินนุตั้มตักจวนินอันฟาเตขัดยังจีข้าโซเชียลมีเดียหันตาร์ชวักตามาเซโนปังเอ็งมาเชลล์ค่ะอดัมชูงินนุยจัดบูราค่ะนัดชวักไทยตานี่จู่ๆตัวน่ะโนปังฮักกุมนี่กุมทุ่มมาโมเตปอลแล้วนี่เล็กไทยตาเอ็งมาละเชลล์ไม่เทอเมริกาจูนักกีน่ะอารอนเลียนังอ่ะข้างข้าอาริรูข้าละนาชมข้าละที่มังมีนุยจัดบูราค่ะโมข้างแต่ข้ากันทิลมีแต่หมูกันพูชวักโดนอันนี้จวนเฮแต่ฮิกันไงตัวนนฮิงไงกติยาจุดอย่างเท่าจวนกันนำเตกันรำเตมินหมูสิเทนะตัวอังจีเตโมกันเวงาที่เราเทงอันนี้พอยขัดยามินหมูสิเทนะอังจีตัวอังจีเตหันตาลันตุบไม่ฮีอพอยนี่จูให้ตัวนักกันเชฟก็ให้วอลคัพจะเอาเจ้าตากันเพลย์สดูซองเตอันนุปุยเตอันเบียลนุลุยเตอันจุเอดูซองคลิกกันเราเชียร์จุดโซเชียลมีเดียนี่ตานี่จุดยังมุกจวนินเกนี่เฮติลายามิโซรามามีเตปโอค่ะกันทิลตาร์ลันโซเชียลมีเดียกันทิลตาร์ลันมังคันมินเชโดนันนี่จูฟังจวนินตาเฮียนินกันฟิล์มคุรังไงเมมกติยาโซเชียลมีเดียค่ะมีมัลจัเลนนะกันดูกันตีเทนะอันนี้รัวลขานินเหตุที่จวนอมังตูซงแต่เฮียนินฟิล์มคูร์ตะกันมังเกยมานินนักกินกันดูเลเราตัวโมมีพวกอินะอันดูเลเราตัวอังจีค่ะกันโพสกันตีเราชามค่ะวันชาดอนเวกตีดินมีทำตักจวนมีโพสแต่ฮิตเราโพสนนเลแต่โมขัดยังขานินตัวนักเก็นทิลประคัดกับเราโพสต์อันนุยจัดลักมีอลวินกับเราโพสต์อันนุยจัดลักก็อินเสียมสักได้ยะขัดยังหันตีกวนเลี้ยงจีเตอมเทตานี่จุดขัดยังจีอาจจะขานินกันฟิล์มโครังไงก็ตีทินให้ AI เดี๋ยวฮีอารอนสวักตา AI ฮีอัจฉริยะดำร้อนเห็นบ่อยทักนั่นแหละที่ดำก็เดียทินให้มีเดียมีที่สวยกันว่ามีที่ติกันหัวทินมันใน principle saying is believing อันที่อังดขัดสุลองนี่ตัวแล้วมีแต่กันพวกเงี้ยพอ AI generative นี่อันที่ข้างนี่ตัวนี่สุดท้ายก็จะดูที่จะให้ Google ว่าอย่าง news initiative trainer in Northeast ปุ่มไปทอกนี่อินกับเราเชียอินทอดเบอร์อินคอยเบอร์คำนี้ใช่เนี่ยให้
social media khoi le internet khoi shim chuan kan sia nga anything under the sun ask Google ante kan siat lo song sak hi Google kan zo thina tunlai chan chat GPT ron om le ta mok te ha kan zon mai thin kha nia chu ni china kan soi ang chi fake news kan ti mo dot thu thang awang hianin mi in nun na hial ten chan ta ni chu wang chuanin Google khanin fake nge ni Google News Initiative noya khan heng fake news zon chwa dan kha i training kham apeta a so yang khanin notice atangin keimi mass communication zirtir tu le journalist senior mo mi pathum temin trainer delhi a khat kan zuk training a chu mi nu chuanin mani state kan kala abikin general election don te hian hei politics ate inchir thena tamta a hetianga hen journalist ate training te kan pe amo khatiang khanin tin zirlaya te po khatiang khan thu soina hun te mo inzir tir no hun te kam nei thina ni chuta chuanin I hetiang ang fake news hi tia media kan hu hi oi mei lo hi atha em ma hi mani Google a ve khanin hei hi adik nge dik lo ti ta ka azon chwale the ani chu tu na thalak te po lo siam dang lam tam tak te ta hetia kan thu ringot lai te po kan thom no ni mi alo te kan ha the ani abik takin AI khan AI phang chuan kan mi thei de mi chu mo kha wang khanin Google a khanin hemi hi atakani em alemani em ti te kha achui chwale thei ta khatiang khanin I chutia ang chui chua ka tile tur khanin na kha kan thok thina entira notice a thil buaina te lo thleng ta I notice min shiat pol na sa thei emema Manipura te buaina lo thlenga Mizoram ang ten min report le ding thin mo tam taka hian chuanin I hei megalaya thil thleng te Manipura moten tile khatiang khanin ke mani notice min shiat pol na sa thina ni chu nga te chuanin I ke ni kha afit tu te kan tranga enge mo hetilaya buaina te alo om khanin khami a verify na khamo kan lo thok ve a katia khan kan lo in connect kwal ve thina ni chu thil enge mo om khan mo fake news kha enge verification kha in ne ani de gar su tro ti chuan hei mizo te hi enge film na mai han soi le taila kariru alo lang ta chulai chu sole che kan do he film industry a po hian in khana tlak le isona tlak hi ni to ani e chuta ka zo du chu he mi tu emo zir chhuak chuang si lavin e talent ani wangin film kha fa chang ve to pani acha ma me ro chu zir chhuang na kha chu kan da sang lo thei lo watina cham na ti po sang lo thei lo wa khala ya khanin e kan chang thar chalai zok ten enge helama career option nei te tan du na line degree course zero lo khanin hela mass communication lama yan lu zok ta se I afu zok ngem ti lai khamin an safe ya sakle la tro adi khop me mizo thalai te mizo te hi talent kan lo nei the me ya hi mass com zirna background eng ma nei lo ten media kan han lut to pa te chuan lo thiam em zel ta ni hei namdang te chu abik takin Bollywood ta te chuanin acting tur te hianin acting school ten kal tak me bewani chu amero chu keini chu khatia ngai me lo khan kan thiama I kaushan thila ten in pot chopan changan thiam mem zela thiam hi kalo te camera ni se kan thiam mem zela ni amero chu thil zong a hianin ati dan bik le enga mote hi lo omta a heta I keimani Mizoram me ni lo Mizoram pon India pon heta wa thleng tur khan khatiang ang technique ang chi te kha shiat ve kha lo ngai ni chu wang chuanin a thei sham chuanin khatiang ang lam te kha hanzir thei ila khatiang lama te khanin enge mo course te mo han la sele tuna a master degree mo bachelor degree ang bur lo po in khatiang anga a diploma emo mo a workshop ang chi na mo khatia ang te kha chu I han tive thei hlomi lang chuanin he ai hian ma kan son do azir chwana da na kha chuani ti chuan MZ you are professor in MZ you chung chang zo le lok chakan do he MZ you han students te he practical work mo in ti puyan enge in ti pui chin ber khamin shil nia hey elo master chu kum ni chunga lo ni ta chu wan chuanin master a hi chuanin practical work hi atam lu tuk thei lovani a chan chu UGC guidelines sakan kalangai ta tuna MZT wa kan kaldan khu chu theory heta PhD academic line te lo ni ta research work te lo tama amero chu hemi practical a hi chuanin a basic tak taka photography te videography te khate ang chi a basic a hen kan ti pui ta mo
chuanin kan thei angin enge ni mun hlazok ang chi te mi ti dan te en puin hun te po kan ne tun hnai lok po khanin delhi ya ndtv te aaj taka te kan kalpuya aaj taka te an live an studio an shooting ate kan zuk thut puya mo khatiang khanin athe angin khatianga an lo experience ve na to khanin kan ti viatin department a po khwanin hemi assignment sang hemi news han siam te mo khatiang music video amo khatiang film toy han siam ang chi te po kha kan ti pui ven ani tak chu ani le zer lai hi engzan nge nia tin faculty ten chai minin dai to kem ti lai te po kha sha da cha ni faculty hi chu UGC rules in kan kala faculty hi chu kan tha UGC guidelines sang la kan ni a kan tha amero chu zero lai hi mizo te hian kan lo na shitam lo ya mass communication hi MA khu engline atang point ron kal thei veka science arts commerce atang point ron kal thei veka ni khati lama tui kha aron lu thei veka kan shitam lo thina kan sit nei khu kum khata som thu mania khu kan feel lo thina ni chu wang chuanin mizo thalai te hianin heti lama tui hi chuanin ron kal se kan tu khop meya tu na hianin state dangzok hian an ron shria tuna po hianin foreign atangten an ron zira Tanzania atangten kan neya tin Assam atangte tin Nagaland atangte Kerala atangten an ron kala tin englo Bangalore atangte pon an ron kal mo khung Tamil Nadu ti atangte khwan an ron kal le nola Kolkata atangten achan chu namdang ho hi chuanin Mizoram University hi A plus accreditation university lo ni ve to boka wang hian khata zero kha an duwa chunga tangte chuan an ron kal zok thin ta mo chuwang chuanin kan mizo no pang hian kan la shawak lu tuk lo nge tlama hian kan pui lo nge ka shelawa thahnem ngai na in mo mizo hianin an ron ti lo lu tuk hi thahnem hi ka lo ngai thina ni kanin kom na kal tlang te pon kan mizo chalai te poi lo sha se tro student kha atam thei ang khan sit ne sa te po kha Miss Irene se chang khan kan lo she o me ti chuanin enge in department a hian short term course te hi alo omem ti lai te po kha zo che kan duwa short term course che hi kan nei lo mo master degree 2 years le PhD hi kan nei to pa short term ang chi kha kan nei lo wa ani le ma chop enge a course na ma poni se chutiang kha tiang chu basic kan nei han tiang chi te ma chop te ni hey 1 week workshop ang chi te mo tai han kan student te tan chong ni lowin mizo thalai te tan te hianin khatiang anga nei te kha kan kachute ang ma chop te chu kan neya information department nen hianin kan chang ko pa resource person ate hian min som thina ta chuanin film making workshop hanti te mo khatiang ang chi te kan nei thina tin hemi chanchin bumi te journalist anga te po hian training te kan nei thina khang chi te kha tuna hianin ke mani department ang po khwanin tamzo kamu khatiang ang chi te khatin media literacy kan ti media sha thiam na mo media man thiam na te po ni ang chu media literacy awareness ang te po hi tamle zwala nei te po hi kan du a kan tum bokani ani chu chale me in ma chop te po ti lo tenen lo nge se I te chuanin zirlai te hianin ni ka zole du chu tun ai hianin media hi engtin nge ma an man chang kai the dan to he ni chana kan soya AI te po lo to ta ni hey zirlai te thalai te abi takin tuna po phone hin khoi vek to ni mo phone khoi reng ti lo hianin money admission ti hunte money fee pay hunte an lo shangai reng lo ni tuna po hey university admission akal meka mizoram engkim online vek ani chu entrance te po online an tia subject tam taka chuanin fee pay shim po hi online ani vek to ni chu ta chuanin online in ape man lo chu ati man lo ti hi lo ni zel ta amo khatiang khatam tak hin om thina poi ma chu wang chuan phone kan khoi ani po in hetiang ang ke ma ni ta la thatu lam hoi hi kan ngai tu ngai ka tia anwi za thla ke mo mu na mo ma ni thil in post vak ke mo ringot ain katan hian enge thaber tur en tura tam lut tu kan ni chu en tura tam lut tu ka mu tura tama khata khanin kan thlan thiam ngai ka tia ta chuanin kan fin ngai
Mizo thalai te kan fin tharanga hei nam dang ten min fin khalang ti te hlau mo so yang khan khatianga khanin social media khovela hianin I enge ni internet kan manna hian mobile kan manna hianin fing taka mani mangai taka kan mana poimo apoi mo vena kan income na hi kan chalai te hi atam thei ang be hianin low en se ita se chang hian in siam chana tur tam takan nein ka sha vaina hun chep takara hun chatak me ke ni du da shan tamin pe ka wang thim lung takin hian alom tho kan se le kalome ole khati song khatun chum Zonu program ma professor Irene ne na hun kan man thei chu ani